A hma pawh khan department thenkhat technical mi AE chauh nei khanin khawr tel te khan lo thawk a, kha pawh kan han monitor a, a bul ber chu a system a kha an lo zawm lo ta a ni. An zawm lo vang khan tunah khan pawi kha a awm ta a ni ti mai ang, a hna chu sawi rih lo ila kha te pawh kha a awm ta a, hna kha 12 13 vel kan en hman a, mahse Sorkar hluia hna hlir kha a ni ta a, chuan sorkar thatin hna an han inpe ve tan dawn ta a, khami system dik lo bawka a inpek kha chuan khami monitor tur kha chuan kum 30 chuang project chu ka lo monitor ve tawh a, a harsa ber lai chu helai tanga system ina an duhsak zawng an rawn ti avang khan kan naute leh keimahni ngei te pawh niang Ngam loh kha kan lo nei ve tho ni mihring kan ni a maw transfer te kan tawk a khatiang khan chungah chuan a system lai ber kha a monitor loh chuanin khalai ka va awm kha ka tangkai vak lo tuna secretary a awm hi a tha lutuk construction management ah master degree nei a ni a Pu Zualtea maw Pu Zualtea pawh hian hemi tuna an rawn an order hi chu a rawn nakinah Pu Zualtea te lo rawn se chuan an chhuah pawn ka ring lo va an rawn lo tih a nia. Amah ngei pawh hian hei chu an la rawn react duhin ka ring a, hetiang a nih chuan monitoring secretary a ka lo awm reng pawh hi a tul lo vang a, hetiang non technical nina an thawk va monitor tur chuan kei pensioner ka ni tawh a, ka awm reng a tul lo va, rawn tia rawn chhuak ve mai tih hlauh a, mahse rawn rawn chhuak lo hram se ka duh a, an ni kha kulh chhungah lo awm tlat se la kan inkawp tha lutuk reng tho a, pawnah kha kan la tiang a, a la tha mai ang. Tan em aw. Ni hei kei hi a laiah ka thu ringawt mai a, kei ka hmun deuh hlek a, Pu Manzuala ding lamah Pu Ruata ve lamah an ni hi chu introduction ka pe lo mai ang. Zoram mipui hian chelh sa vek an nia, kei hi thenkhat in hre lo mai thei a, hetlaia rawn lang ve tur hi ka ni ang aw ka tia, a chhan chu kei chu Zawnei line a kal deuh lo hi ka nia, Zawnei Saitu va thla ang te kan sa, Zoram khawpa te kan tlang au a. Heti hian ram rorelna chungchang thuah nunah hian Pathian hi rawn tir lut ringawt mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ka lo kal hma pawh he press conference tur hi Pathian hnenah ka hlan nasa khawp mai a. Party inbeihna, politics a inbeihna a ni lo tih hi khawngaihin min lo hriat sak hmasa lawk hmuna ka duh a ni. Party mi kan ni lo va, tumai party mi kan awm lo va. Chuvang chuan politics a tute emaw sorkar emaw khatiang bei nana lo kal kha kan ni lo vawiinah hian kan ram i leh hnam hi Pathian min ko a ni. Hei hi thenkhatin kan hriang a, thenkhatin kan hre lo mai thei a. Zofate hi hun hnuhnunga Lalram chanchin tha puang dah tura Pathianin a ruat tlat hnam kan ni. Israel fate pawh kai harh tura a ruat hnam kan ni. Chuvang chuan Pathian awmna hi a la dawn a tunah hian. Chanchin tha hi puang dah dawn tak tak ta ila min hre chiangtu kan state thenawmte hian engtiang min ngaih ang tih kha a ni ta a ni. Pawimawh ta chu a chan chu Pathian thu chu a thianghlim a, chu thu thianghlim Lalram chanchin tha tlang au tur chuan kan chhe bera hnam min hre chiang em em pawh hian engtiang min ngaih ang. Hnam corrupt tak. Sual pawisa lo, ruihhlo tamna, mipat hmeichhiatna, hurna, eirukna, corruption zawng zawnga India rama a zual kai pawl. Chutah Pathian laka kan sual em avangin dik tak chuan cancer tam ber, India rama inkhawm tam ber state ni siin cancer vei tam ber kan han ni ringawt mai te. Pathian kan chungah a awm lo tih a chiang lutuk a, chutah HIV a ni se kan champion bawk a ni. Khatiang hnam kha kan ni, mahse khatiang hnam kha Pathianin min ko tlat mai a ni. Mak deuh mai, Israel fate pawh khawvela hnam lu bul ber an ni. Pathian thil tih ur zing ber, Pathian thil tih ur nasa ber chu Israel fate hi an ni tlat, mahse a hnam that a ni tlat mai a ni. Khatiang deuh kha Mizote pawh ka ni tlat mai a ni. Tah chuan tunah hian nia sawi tur a tam a, hei ka ding lamah Pu Manzura thu a, ka vei lamah Pu Ruata, anni pawh thu leh hlan khat lutuk. Sawi thui ka hlau a, ama erawh chu engemaw chen a tawi thei berin rawn sawi ka tum ang a. Chutiang chuan vawiina press conference kan neih chhan hi inralrinna thu Pathianin Lalram chanchin tha phuang dah tura min kohna kan rawn tlang au pui a ni. Mahse kan sawi ang khan chu chanchin tha thianghlim tlang au tur chuan keimahni kan dik a ngai, kan rinawm a ngai, kan intodelh a ngai, kawng engkimah hnam dang tana zawm leh thianghlim a kan lan a ngai a ni. Chu chu a pawimawh a, chumi tur chuan mimal a pawimawh a, chhungkua a pawimawh, khawtlang a pawimawh, mahse a pawimawh ber leh Kan bul tana tur chu ram rorel a ni ta tlat mai a ni. Chumi ram rorelna kan tih chu keini chuan inkhatiang party politics kha ni ve lo ta. Rorelna dik, Pathian duhzawng rorelna, Pathian pawhin Bible a phut nasat ber Israel fate laka a beisei pawh rorelna dik a ni tho tho. Chu chu Zoramin kan nei a ngai tawh. Party system hian kal reng ta ila kan dik a mem. Hei pawh hi ngaihtuah theuh awm tawh a ni. Chuvang chuan amaherawh chu van inthlak takin ti ta ila tunah hian ih kum a thar chiat a, sorkar thar kan nei a ni. Chu chu kalphung thar kal tur a insawi te a ni ta a ni. Chu chu a keini pawh hi kan phur a ni, keini ho pawh hi a bik takin hei Pu Ruata nen pawh hian kan phur a tirah pawh kan Chief Minister pawn Pu Duha pawn Pu Ruata pawh Monitoring Project Monitoring Secretary tan a sawm a kan zuk leng thla kan zuk sawi ho kha a ni a mahse tunah chuan hei red card an pe leh ta hlauh mai a, a chhan te pawh a thu thar ta em avangin a sawi sel a, khati khawp khan thil hi a kal a, tichuan danglam bik tur, tha bik tur, dik bik tur chhung leh khat Mahni mi leh sa te leh tute pawh duhsak bik nei lo tura intiam khatiang ang rual em kha kan nei ta. Kan beisei a sang lo thei lo va, a chhan chu anmahni a indah sang a, sang takah an dah a, a indah san em avang leh tha bik leh dik bik leh danglam bik tur a insawi vangin mipuite pawh hian zpm sorkar hi kan dah sang lo thei lo. Kan duhthua dah dah sang ngawt kan ni lo, teh sang kan ni lo, anmahni hi an indah san ber leh an inteh san em avangin keinin kan lo beisei sang lo thei lo ta a ni. Chu chu thil awm dan ni ta ta chuan an sorkar chho ta, keini pawh kan phur viau a, kan YouTube channel ah te pawh eng nge pu pu duh awm a, pu duh a, kan Chief Minister kan rin zia leh kan beisei san zia te kan lo phur pui ve viau mai tirah khan mahse reilo te na sorkar hnu lawk khan pawi em em mai pu Ruata pawn vawi tam tak social media lo tlang ah pui tawh leh sorkar hmasa ah pawh OSD an dah phah khawp an hrem phah te hian tawngkam mual lo ni lo sela an hrem phah khawpna restricted tender lem kha a hmu tur nasa tih thin a kha khami nge i hmang khan kan Chief Minister Pu Dua hian hna pe ta tlat mai ni. Chutah a lem ti kan chiang ropui mai si a, kan buai ta phat ta nasa takin kan innawr a i kan in bei ti ni phone ah pawh khan message kan inthawn a tah chuanin kan LPS reporter in Pu Vana a lo hria kha mi rawn phone vat a interview te a rawn tia a pawimawh a ni awareness a nia chu chu kan han ti tur ah khan Pu Duh pawh ka hrilh mai Pu Duh restricted tender i lo approve ringawt mai hi a dik lo nasa si a hei interview te kan nei dawn nia ka ti a chuan kan in bial khat khat a message ah khan mahse kan ti tawh si a tichuan a tukah chuan nei kan rawt ta kan final ta kha amah ni rawn phone a Pu Duh hian minister bik chuang phone ah ka inbial a ni. Thalai an tender system dan a dik lo zia leh a lem a nih zia sorkar hmasa te tih ang ti tawh lo tur kan beisei nih zia kha kan inhnial mut a, chuan a tawpah chuanin ah lo kan send leh ta pawh ni la maw order issue tawh chuan court ah min khing kan thiam lo vang a ti a, department lam ho pawhin ka lo zawt phawt ang a ti a, aw le kan kan dah ta a ni. Chu ka interview dawn tep tin rawn call leh ta a, umm restricted tender approval ka sign kha chu ka kan send leh mai ang. Open te darin ka pe ang ni ta a ni. Ka lawm em em mai ni dah khan chuan Pu Van nen kan interview na pawh khan Pu Dua fak na hlir kha kan sawi ta mawlh mawlh mai ni. Social media pawh Arvind Kejriwal kan ngai bik lo, Nitish Kumar kan ngai bik lo, India rama Chief Minister tha ber a lo tih tawh pawh a dik lo tih a hriat chuan kan sel leh ngam siam kan nei lo kha tia ka pawr viau mai ni ka lo lutuk kha. Khatiang kha kan dinhmun a ni, kan phur em em chho ta a ni khatah phei kha chuan Pu Dua'n ram a hruai tha dawn. Ka ti a, party mi kan ni lo, mahse kan support em em mai a ni. Amaherawh chu open tender kha an han tih dawn khanin MP inthlan a lo awm a, conduct rules te a lo awm a, kha vang khanin a han stay deuh a ni kan ring a, chuan conduct rules a zawh veleh khan Pu Ruata nen kan han kal a, kan han zawk a, PWD enge a chin tawh zel tih kha. Mahse open tender a pe ta lo chuan department an ruak sin an mi leh sa heta restricted tender lama pek an tum tho kha an lo pe leh daih mai a ni. Ka nu a si a ni, ka sawi tawk mai ang. Khatah khan enga tinge dawt a sawi kan siam khan i min rawn phone a, ka cancel a, opening ka pe dawn a ti tuk tuk leh kha ka inrin ni nia thawh tan ni a Assembly House ah budget session ah pawh a sawi kha. Khami chungchang kha a sawi vek a, a cancel leh thu pawh a sawi ni. Chuan tap chungin min ngen a tih kha i ta hre mai thei. Ka tap a ni. Ka lung a chhia ni a chang chu Pu Duha hi ka hriat dan reuh dik tawh. Unau chhungkua pa fa an mai u an awm tawh phur ka tang khan a lak en beisei ka nei sang lutuk a ni. Kan intawk ui te pui banna ber engkim a inbek a kan inchhungkaw thil ah pawh kha vang khan a lakah ka beisei na sa. Amaherawh chu khatiang restricted tender lem a approve kha ka rilru a na tawh bakah a cancel leh kan lawm leh a mahse a cancel open tender ka ti dawn a tih kha ti ta si lo chuan departmental works lem lutukin A party mi leh sa leh an pe leh kha chu ka tliak hnawk mai ni. Chu chu ni tap chunga ka ngen vanga cancel pawh a ni mai thei tawh lo ama sawi ang khan. Khatiang khawp kha kan lo beisei a thui a sar a, khatiang kha a lung ta si a. Chuvang chuanin kei chuanin ka beisei ta kha, ka beiseina ka nei zawng zawng kha a tham lal nghal der. A bul tan a restricted tender leh approval in an tan a sorkar. Chutah kan Senate a dawt bawk, Department networks lem bawkin chu hei vawiin li thleng pawhin chu chu an la thawk lo. Khami an restricted atanga an lo puh chhan ber lah kha a hmanhmawh thlak a tih kha ti an tia. Mahse tunah khawn sukal rawh u. Hna pakhat man atang lo e, Department networks ah pawh khati mai mai khan thil a kal leh ta a ni. Khatiang tho a nih lai khan hei chanchin lungchhiat thlak em em mai khan an hre leh ta. Chu chu Home Department hnuaia Police Headquarters open tender lem kan ti mai keini chuan PHQ open tender lem quarter 26 zet sakna tur cheng vai vel chu 20 man vel thil kalphung kan han hre leh ta a ni. RTI atangin kan thianten zawhna min pe a an chhana te. System kha a dik lo em em mai ni chu police tender lemah khan kan han zir chiang tak tak a, chutah chuan e khai hetiang chu a dik lo reng reng High Court ah i PIL thehluh chingah kan ti hei Pulpit an theih tawp min han chhuahpui a, chuan a High Court lamah PIL kan han ti ta a, amaherawh chu vawi thum vel hearing a nei chhuah vang khan anni lampang khanin hemi system contract hna chungchang ang chi hi chu Tih keinin engmah chhui theihna dan kan nei lo, High Court rules ah hi chu a tel ve tlat lo PIL an tia, chuvang chuan writ petition in tih a khil a khil anga mi contract tawh ten an ti ta, chuvang chuan kan system kan thu leh hla kha an hnawl ni lovin ih PIL bik a kha a lo rem lo tih kha an hrilh ta, tah chuanin nimin piah Mizoram Ayukta ah Hepuman Zualan leh Pura te nen kan theh lut leh ta, tah chuan Chairman pawh a lo awm a, tawngkam pawn kan sawi a, kan duh ah chu. ACB te sorkar hmuh a nih avangin kan ring tawk lo va, chuvang chu khawngaihin a theih hram chuan CBI ah min thei duhsak u chhun chhun turin tih kan ngen a ni. Ani pawh chu thalai takah ka CBI chhun chhun tur te kan hma khan underline nghal vek a, hei chu CBI hi pe duh kan ni ta a ni. Kan lawm em em mai a, chuvang CBI ah theh lut sela, amaherawh chu kan hriat theuh angin CBI khanin state government approval kha a rawn beisei tih chuanin engtin nge a ni ta, kha kha an pe ngam a nih chuan Pu Duhte hi an thu ah Sepin an thu an bik in a neng a, an pe ngam lo a nih chuan an thu kha an zum leh an chu kan um pha lo tihna a ni ta mai dawn a ni. Chuvang chu keini chuan CBI an pek loh hun te chhun hun kan hmah kha a ni to mai a. Chumi chungchangah chuan a tlakpui han thu han sawi thuak thuak ta ila, khata an tender kha an dik lo zia chu a hmu tur reng rengah kha number one ah meeting minute ah leh comparative statement ah number one ah kha an hmu tu tur an dah sa nghal vek dawn mai a ni. Hei. Pu Ruata chuan Omar sawi thawk a, a thlak bik an sawi thawk thawk a, tender an thlakin envelope ah a bawm an va thlak ta, a chung berah NIP number, tender number an ziak a, a hnuaiah tender chhuah chu address SE emaw E emaw an ziak leh ta, chuan tunge khami tender kha tu ta nge tih hriat lovin bawm an dah ta, chuan an la chhuak leh ta kha number an ziak ta, uar a nih chuan an lak chhuah hmasa ber kha tu pawh ni rawh se uar a ni ta, oblique an tir a, tah chuan a chhangtu kha pasal a nih chuan one, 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 one oblique seven an tir a. A dawt leh kha two oblique seven tih khan ka teng zel khan chuan hetah comparative statement ah te pawh khalai an chiah khan khami hming ah khan ziak tawh ang tih khatiang khan tih eng nge ni open tender ni mahse la khalai te chu kan hidden chhiat a nia fair tin an ti a ni mahse he PHQ open tender leh mahni chuan a hmutu tur an ruat sa kha a hmasa berah an dah ta nghal vek mai ni khatiang kha thil awmzia ni ta chuvang chuan envelope system leh serial an dah dan kha an dik lo nghal pang mai a. Tin, terms and condition a kha tender an approve a tender an award dan tur kha terms and condition a awm vek ta ni an duh dan a kha. Khata terms and condition a awm miah lo PWD notification 2016 SOR rel mil ang kha an thlang leh ta vek si a ni. An terms and condition chu an dah mil thak a, terms and condition a an tel miah lo hmangin an thlang ta tlat mai a ni. Chutah chuan international global Universal Acceptance Tender norms ah chuan a hniam ber hi an pe deuh vek a ni. CPDW CPWD manual kan en chuan a hniam ber pek tur hi khawiah mah inziak lo. Amah chu kalphung pangaia khawvel umin an nei ni. Hei sawi ta mai mai te a hmaan zan lawkah pawh helai chungchang avang hian US ah kan mark pau awm a hnam dang hnam dang ka zuk phone a ni. Khalai kha ni leh tender in in va chhan hian contractor a nia. Engtin nge tih thin an ti a ni chuan organisation ah pawh kan chhang a, sorkar ah kher lo pawh private firm te pawh kan chhang tho ata a ni. Khata an chhan reng reng kha a hniam ber an la zel. Valid an nih chuan responsive an ti a, valid an ti a, qualify an ti a, kha ngo pawm tawh thlan theih tawh si ah khan a hniam ber kha an lo la vek khawvel pum a, chu chu an tih dan kalphung a ni. Mahse he PHQ open tender lamah hi chuan A hniam ber kha an reject vek a, a sang sang na ta a ni. Chulai taka chu induhsakna tin chu an lak chhan a chu terms and condition ang ni lovin I PWD notification 2016 kha an rawn surprise thut mai ni. An in bar khaih chiang hle ka laiah khan. Chuvang chuan khatiang an tih avang khan a lowest responsive lak tur low L1 pek tura kha an dan khan haw chhe ta tender kal phung ang khan. Kha lai kha chu chip chiar deuhin ka sawi hman lo a rei dawn a i hei pu ruata ten a tur angin kha lai a nih kha vang khanin khatiang a nih avang khan cheng nuai 120 vel Sorkarin sum a hlo a ni, a bur tuk a uam lutuk. Chu chu ni leh ta chuan pakhat leh kan sawi leh lawk tur chu bid capacity dan an hmuh chin nasa tuk ta a ni. Bid capacity a awmzia chu i tehkhin hian pathumin ti hian tender kan chhang ta, kei kei ka lo waste ta a ni, a dangah pawh ka lo waste leh a, ka lo waste leh ta, vawi khat ka lo waste chuan min award tawh min pe tawh a ni. Amaherawhchu a dangah khan lo lo waste leh mai la, pe thei dinhmunah i ding, hmu thei dinhmunah ding mai la, Thuneitute khanin ka financial ka nge niang statement te en anga enge niang ka khawl neih te, manpower ka neih te, missionaries khang zawng zawng enga ani pakhat a hmu tawh sia khatin lowest mahse a thawk leh thei dawn em tih kha min justification engkim an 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 x-ray vek phawt ang chumi hnuah min pe chauh ang khatianga L1 pakhat ah ka nih tawh chuan a dang hmu leh tur chuan ka dinhmun kha su leh paiah te ka khawlah te an en vek anga pek theih ka nih leh ni lo an hre chauh ang. Ka an pe chauh kha ta ka tin a nih chuan pahnih pathum pawn pe thei a phah mual phawt in sum dinhmun ten mahse ka tiang engmah i enge niang justification ang lo khanin contractor pakhat hnenah chuan pang kan pe tawp mai a ni bur lutuk mi pakhat hnenah dah pang kan pe chu phawt a chhang a chhang sang ber vek a ni tah chuan chuan midang ah hnenah i hna pali an pe leh a chuan hna pathum thawt pekna kha mi pathum an nei bawk a ni. Pali, pali hnenah hna pathum an pe. Chuan hna dang kha pahnih kha mipa hnen an pe leh. Khatiang kha an pe vak vak mai an duhsak zawng kha. Heta thil pawi em em ri reng reng kan hriat chu khami quarter 26 sakna turah khan mla tling lo 13 tana an tih a ni tih thawm kha a ring hle bawk a ni. Chung zingah chuan an lo kal leh thung ta. A chhangchhiat thlak em em mai a ni. Contractor ai kal lak kan tih chu hei hi ni ta a ni maw? Politician candidate ten contractor register contractor ni miah lo ten contract an thawk dawn tih na a ni. Chuan chutah a la hran leh a nih phei chuan dan bawhchhiatna, dan bawhchhiatna atangin dan bawhchhiat leh chhawrna kha a inkhai diat chho ta vek mai a ni chu. Chu taka chu thuneihna hman sualna, dan palzutna, open tender inkalphung hlui corruption a ni. Kha kha a detail a kha. I erawh ah khan khami lawk ei tak hi thei lo khan a awm kha khan engtin lo en mai anga a soft copy pawh in duai a ka pe tawh a i press note leh i khami lawk ei tak kan thup leh thei lo kha kha in lo en zui ve mai anga khalai kha kan tender hetlai kan duh lo em em a lem a nih zia open tender lem party mi leh sa chhungkhat lai la duhsak bik a nei lo ang an tih an bawh chin a lai chu khatiang kha a ni ta a ni tichuan a dawt leh ah chuan khalai thu ka kalsan lawk anga a han pa thu han chah zawk zawk tur chu ka nei a. Zu leh drugs kan vei a, min ti chhiat an deuh a ni kan ram hian tunah hian. Kohhran pawh, khawtlang pawh, NGO pawh theih tawk kan chhuah sorkar pawhin amaherawh chu hmai kan nei ni. Zu leh drugs aiin corruption hian min ti chhe zawk. Kan thlarau nun thlengin lang lo loah min ei chhe zawk. Hetah hian party leh party bik lo sawi chuang lo ve chuan amaherawh chu corruption hi kan ram leh hmel nam hmelma number one, kan ram leh hnam hmelma number one tih ka sawi thin a ni. Hemi hi enge a nih? Chu corruption a chu tunah hian do tak tak turin vawiina kan press conference hmang hian kan synod te kohhran hote pawh ka ngen a, tin kan NGO lian zawng zawng then Central yma pawh ka ngen a, MJ pawh ka ngen chauh a, kan do ho a ngai tawh corruption hi. Chumi corruption a chu engtin kan do ti ngawt ta ila bul kan tan tan a tur chu corruption zung pu ho la sawi thin kha dik tak chuan a tamna ber chu contract ah hian tlat. Hei ber hi kan corruption zu lai lut tak tak lai chu contract hna hi ni vek ta a ni. Tun hma atangin zpm chauh kan ti nga ni lo, restricted tender lem awmna a rei tawh. Chuan open tender lem pawh departmental works lem te contractor aikawl lak an tih zawng hi corruption vek a ni. Hemi hi a ram a ram an hnam an hnam a kan dohrawn a ngai tawh ta. Chulai chu kan rawn tlang au i puia chu ni ta ni vawiin ah hian hmanhmawh deuhin chuan sorkar leh mipui kan harh a hun a, nichina a tira kan sawi. Pathianin Lalram chanchin tha hril tura min kohna hi kan hnam inbuatsaihna hi a rah chhuah tur hnam kan nihna hi a tak tak a ni. Tunah hian hei kan ngai pawimawh lo va, corruption hi kan practice zel dawn a nih chuan Pathian tan hman tlak a ni dawn chiang lo. Ei ru reng chu Pathian thu kan sawi thiang lo reng reng. Engati nge zu leh hmuam zawng zawng ke pawn ka paih vek ka tih chuan thianghlimna ka sawi duh tlat. Kuhva ei chungin mei zu chungin thianghlimna kha ka sawi thei lo Pathian thu a inmil tawh lo. Ka thianghlim famkim chu ka ti lo, mahse ka sim ka sim ve ngai tlat a ni. Chuvang chuan tunah hian ram rorelna ah Pathian ram tun din tum sarkar kan nei ta a ni. Kan la neih ngai miah lo, hetah hian an ziak a ni, he an manifesto a ni. A chiang lutuk. Zpm hian thil tum pasarih kan nei a, chumi khaikhawmtu chu ram rorelna ah Pathian ram tun din hi a ni a ti a ni. Chuvang chuan hei hi kan tui a tirah pawh kan tuipui chu ni ta a ni. Zoram rorelna ah Pathian ram ro pheng rawh si tih kha a ni ta. Chuvang chuan he ram rorelna ah hi zpm sorkar in Pathian ram a thlen a ngai. Pathian ram a thlen chuan rorelna a dik tur a ni. Tih bik, tih loh bik awm tur a ni lo. Rethei leh rethei lo te duhsak bik awm thiam lo a, Pathian duhzawng Bible mina rorelna kha a kal a ngai a ni. Chu chu manifesto in kan chhan en ta a ni. Chu mai chu lal ni lo, a ran sorkar zo va. La mualah sorkar kan la hmu ngai lo tih ngai lo ten an tih angin sa i puan sin an tawngtai leh ta a ni. Khatah phei kha chuan kei te ka beisei nen sang lutuk dik takin ka sawi a. Mi rin lo ngawt kha a chi lo. Ram rorelna Pathian ram tum din manifesto an dah a, la mualah sa i puan sin an tawngtai a, engati nge kan rin lo ang khatiang kha. Amaherawh chu chu taka chu vawiinah hian a pawi ta a ni. Pathian kan chhe ko lo tih thau a ni dik tak chuan Pathian kohna hi a la dawn. Sai pawn kan sin a kan sim leh si lo chuan Pathian anga an thil tih sual kha a double bawk in a ni ta a ni. Chuvang chuan eng emaw chuan ka ngaihtuah phei chuan zpm hi hmanlai kan hnam zawh ni ho sawi thim thuah nih lo thleng tur hnai det det a hi heta min hruai lut tu tur hi a ni mai em? Tunah hun hnuhnung ah kan awm vek tawh tih kan hria. Mizo chauh lo pawn khawvel Kristian zawh te kan pawm vek hun hnuhnung a ni tawh. Chuvang chuan kan rilru thlak dan phei chuan Zoram tan hian hun hnuhnung ah sawrkar nung ber chu rilru a awm. Chuan democracy hnuaiah hian party system hnuaiah hian zpm bak hi sorkar hman kan nei tawh lo mai thei. A chu chu system khan an mamawh tlat tawh. Lalpan ram a siam dawn hrim hrim. Kan duh emaw duh lo maw Lalpan Zoram hi a siam dawn. Mahse kan duh loh vanga luhlul chu ka sim duh lo a, min siam a nih vaih chu tawrhna kal tlangin min siam sak dawn. Kan tuar viau ang, thi pawh kan thi nasa ang. He hun a lo thleng dawn. Kan zawn ten an sawi vek tawh. Hmanlai kan hnam zawn nei te an do ngai lo. Chu chu kan hma bak chu a ni a, chuvang chuan vawiinah hianin kan ngaih pawimawh em em laia chu chumi ram chanchin tha hil tura Pathianin a tura kan ram leh hnam min buatsaih nei kan ngaihven a, corruption hlemhletna, hetiang contract a dik lo zawng zawng te, eirukna zawng zawng te hi kan sorkar thar hian sim sela, lammuala sai puan an sim kha a lem ni lovin a takah chantir sela. Sim tak tak a nih chuan keini pawh restricted tender in ka thawk tawh, hmanah vawi hnih ka thawk tawh. Sanghnih 12, 11 velah khan ka sim vang vang ka thawk leh tawh lo reng reng. Chuvang chuan kan sorkar pawh hian an mi leh sa te hi restricted tender lem te, open tender lem te, departmental loans lem te hi sim tir ve se kan duh ang tlang ang a ni. Chumi atang chuan ram kan siam chauh ang. Corruption practice reng chung chuan ram rorelna ah Pathian ram a thleng thei lo. Open tender lem nen ram rorelna ah Pathian ram a thleng thei lo. Chuvang chuan sa i puan sim kha hrem reng sela kan sorkar hi ka chak a. Chuvang chuan vawiinah hian kan rawn tlang au a ni. Court a thiam chan leh chan lo kha kan tum ber a ni lo keini ho hi chuan kan rilru ah chuan public awareness pek, sorkar awareness pek enge dik leh dik lo, enge Pathian in kan ram leh hnam min kohna hi chu chu ngai pawimawh a. Tih tak zeta simna nena i Zoram hi kan har ngai, corruption kawngah kan hawisan kan do ngam a ngai buailah hian Kohhran pawn NGO pawn kan do ngam a ngai. Hemi kan do hma lo chuan a bul contract mukbang maw tender mukbang zawng zawng pawh hi kan sim fai vek lo chuan Pathian kohna hi kan pha lo a tah chuan Pathian thinlung kan tawng duh dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hi keini thiam kan chan leh chan lo a pawimawh lo a, tin a pawimawh kan tih ber chu Pathianin Zoramah hi thiam chang se kan duh a ni. Keinin thiam kan chan aiin Pathianin thiam a chan a pawimawh. Chulai chu kan rawn sawi thei tawk ni sela, ka duh ai ka sawi tam tep a, a hun ka khan liam ve bawk sin ka tiang ula, Pu Man Zuala leh Pu Ruata an awm a, tunge a siam hmasa zawk dawn an ni hian hun han hmang sela chuan a tul tak leh zawhna leh chhanna pawh awm tura kan ngai dawn nia. Sawi nghal ve mawp mawp mai ang aw, kei chu nia Ruata sai lo ka nia. Inhriana kha restricted tender tih vel hi ka tlang au nasa a, ani hianin ka tlang au vel lai khan kan inkawp tawh tho va, i thil sawi hi awmzia pawh ka va hre lo ve mawle a ti a, kan han hrilh kan inhrilh khan a kei pawhin 21,000 khan ka lo ti ve reng tawh a nih chu a ti a ni nghe nghe maw? Chuan CP tak chu kei hi project monitoring committee a secretary kan nih chiah khan E i charge ka lak ngai ni a ti a, he lampang hi a rawn vei ta thut mai a, kan thianpa hian chuvang chuanin ka charge kha a rawn la a la hneh khawp mai a, tunah hian kei aiin CPWD manual pawh hi eng emaw chen hi chu a zu hre chiang tawh a ni. Chung lam atang nen khan a zut tui chilh a, a chiang em em a ni. Keini chu kan han hmang dawn a, kan hman thin lo avangin kan lo ngaihthah thin a, kan zu chhiar leh thin a, mahse kan lo eng emaw chin chu kan hre em em a tho va. Mahse tuna restricted tender chungchang tih vel ai chuan engtin nge manual a inziah tih vel hi a chiang em em a ni zawk tih kha ka rawn sawi nasa a. Leh ka sawi duah chuan kei pawh ka khat diam lutuk a, sawi tur Ka ngah dawn sia chuan ka rawn ziak ka, ka ziak a hi kan chhiar deuh zawk mah mah zawng e, chuan a tu danin kan en lo leng, heta pawhin document pawh ka rawn keng nual mai a, chu chu ni a. Monitoring bul tan nana pawimawh hmasa ber chu system monitor hi a ni, hei hi a pawimawh lutuk. Monitoring Secretary ka awm khanin system monitor tur emaw ka inti a, kan monitor tel tura ka ngai a, kan la monitor tel si lo va, chuvang taka kei pawhin tawk taka kulh chhungah khan a lo awm ta a, kulh pawna ka rawn chhuah leh chhan pawh hi system monitor kha a lo harsa si a, kan la ti dawn alawm tih pawh ni sela kei ka lo hmanhmawh deuh pawh ni maithei a, chuvang chuan ka lawm em em a ni. Monitoring Project Monitoring Committee a ka awm lo hi tih pawh kha ka rawn sawi hmasa duh a. Chuan sawisel bo kan awm loh avangin dan zawm mai hi kan tih tur a ni a. Sorkar hmasa ten dan an zawm that loh avangin kan sawisel tawh thin a. Tuna sorkar mek hi chu ram rorelna Pathian ram tum din tum an ni bawk a, dan pawh an zawm tha leh zual turah kan beisei a ni. Mipui nawlpui Beiseina pawh a sang lo thei lo a ni. Kalphung thar hi kalphung tha ni tur chuan a pawimawh ber chu kalphung thlakna tura hmalakna rilru an attitude kha maw a ni a. Pu Lalduhawma mla atanga ban tir tura hek a nih pawh khan bang tura an duhna chhan kha engvang nge tih kha a pawimawh ber lai chu a ni. Tun sorkarah pawh hian thil tha zawk duhna ni awm takin contract inpek dan chungchangah Finance Department hian notification pathum an siam tawh a, chungte chu tawi theih ang berin rawn sawi ka tum dawn a ni. A technical kha a rawn sawi mah mah tawh a, hei a technical ang reng fua mah sela technical lo theih ang bera sawi kan tum ang a, zawhfiah turte awm leh kan la inzawhfiah ve leh mai ang a. Finance Department ina notification an siam pathuma pakhatna chu restricted tender chungchang a ni. An sorkar pui phat khan thil tha zawk tih duhna ni awm takin Chief Minister phalna la hmasa lo chuan restricted tender tih loh tur tih chhuah a ni kha in hre ve mai thei ang ni pawn. Chief Minister phalna lo chuan Restricted tender hi chhuah loh tur a ni tih kha February thla khan a rawn notification a rawn chhuah a ni. Mipui chuan umm a tha dawn mang e, kan chawp kalpung thar chu ni te keini pawh kan lawm a ni. Mahse kei chuanin aw hetia notification chhuah kher lo pawh hian ti lo mai ila dan a awm sa reng a tih kha chu ka lo nei daih tawh a, mahse ka ngawi mai mai kha kha. Hetiang notification hi khawi state ah mah an ti ve ngai lo vang. CPWD manual ah restricted tender tih dan tur chu chiang takin tarlan a ni a, chu chu tha taka zawm mai kha a him ber a ni. A hranpa a thuchhuah lo siam a ngai lo reng reng. Tehkhin thuin han sawi ta ila, mi pakhatin sawh sawhthing hmun a nei a, a hlauhthlawhna ah khan hnim dangdai deuh a hmuh apiangin, Sah thluk phalna a pa hnen atanga a lak phawt ngai thin ta se, lo thawh chu a sawt lo hle ang. CM phalna lak hmasak loh chuan restricted tender chhuah loh tur tih pawh hi hna chuang tlai mai mai a ni tih dan tur manual ah a awm vek tawh. A hranpa a notification lo siam kha hna chuang tlai leh tul lo leh buaina mai a ni. A hnuaia hnathawk te rin tawk lohna te pawh a ang rum rum zawkin ka hria. Chutih laiin CM in restricted tender phalna a pek hmasak ber zinga mi pawh a rawn sawi tawh kha maw? Restricted tender phalna a pek hmasak ber te zinga mi a hmasa ber chu ni lo a ni awm e, pakhat pawh a la awm an ti a. Kan belhchian a dawl lo a nih kha. An cancel leh ta nge nge reng a. He notification hi thil tul lo a ni a, cancel leh ni se a lawmawm ngawt ang. A pawimawh ber chu CM approve loh chuan restricted tender chhuah phal a ni lo tihna rilru a intention kha a ni. Hei hi restricted tender CM approval lo chuan tih phal a ni lo tih kha. February ni 12 2024 khan an chhuah ta a ni. Chuan restricted tender a pek kha chu a lem a lo ni leh bawk sia. Chuvang chuanin a chhuahna rilru kha a dik lo a ni tihna a nih chu. Chuan a pahnih lehnaah chuan Finance Department bawkin a chhuah leh a ni. Technical thil kha heng te chu Technical Department in chhuah tur ni awm tak a nia. Hei pawh hi Finance Department bawkin a chhuah leh a. Hetah hi chuan tender chhanna ah 5% below leh 10% above chauh a chhan phal a ni tih kha a rawn chhuah a ni. Finance Department in an notification hei hi ni ruk thla ruk 2024 a Cabinet meeting thu pass Tender chhanna reng reng estimate amount atanga 5% aia hniam leh 10% aia sanga chhanna pawm theih loh tih thuchhuah an siam a. Hei hi CPWD manual kalh a ni. Cancel leh ni se a lawmawm khawp ang. Hetiang deuh hian kum 2007 khanin 5% tih vel kha PWD in a lo chhuah tawh a ni. Hei PWD 2007 a lo chhuah hi phei chu an technical khawp a, CPWD manual kalh chiah si lo, fin ang reng deuh si, khati hun laia kan ram ina a mil tawk tur awm ang khanin a rawn chhuah a, a rawn ti mai ni. Chu pawh chu kan han hmang ta a, 2014 khan a tha tawk lo ve tih vangin kan sel leh tawh a ni. Chumi chu kum 17 hnu 2024 hian line li lekin 5% below ai hniam leh 10% above lai tih hi technical department pawh ni lo khanin an chhuah ve leh tawng mai ni. An chhuahna rilru kha eng nge niang? A hmutu tur hriat sa contract an pek an duh zawng pek an tum vang kha a nih hmel zawk a. Chuan a ka chhiar lo hlawh hlawh zawk mai dawn mai kha a that diam ve tlat mai. Chuanin he notification pawh hi kan sel leh ngei turin hma kan la a, lehkha pawh kan submit tawh nghe nghe a ni. Finance ah hei hi kan lehkha submit a ni a, hei hi kan sel leh rawh u, a dik lo ve, khawi ram an ti ngai lo, CPWD manual kal a ni e tiin technical deuhin kan ziak a, chu chu an la kan sel chuang lo ta a, hei pawh hi ah an kan sel loh chuan hei chu PIL ah kan ti tawh kan ti leh mai thei, PIL public interest a ni tlat. Contractor kan ni lova, public tan PIL ah pawh an kal a la ngai leh mai thei, an chhuah pakhat leh nek pawh hian chu chu a lo awm bawk a ni. Hetah pawh hianin entir nan han sawi leh ta ila, dawr hrang hrangah sawhthing quality in ang grade A theuh zuar ta se, a man erawh chu in ang lo vek ta sela, a man tlawm ber kha kan lei mai dawn lawm ni tiraw? Zpm pawh hianin cheng 50 aia a hniam chuanin cheng 50 chin kha chu kan peng an an ti a, contract ah chuan a letling kha a ni ta a, a tlawm thei ang ber a, kan in leh lo te rawn sa thei tura kha kan thlang tur a ni. Valid rau rau ah nichinah fiah deuhin a rawn sawi tawh a, helai chu ka zu stress lo mai ang chuan. Notification pakhat ni 22 nimin piah lawk khan a rawn chhuah leh a, chu chu hei hi ni. Tunah chuanin PWD chuanin kawng te, in te a sa thin a, kan hria a. Department thenkhat EE te, AE te, JE te nei pawhin an ti ve tho ni. Tuna kan dan ding laiah chuan EE nei chin kha chuan nuai za chin a lo ti ve thei a, SDO nei chuan nuai 50, JE nei chuan nuai 20 ni tai ka hria kha tiang vel kha a ni a. Chuvang chuanin kha kha order a rawn chhuah ta a, department zawng zawngin limit awm lovin nuai 10,000 pawh ni se, Anmahni an thawk thei vek ang tih order kha a rawn chhuah ta rup mai ni, ni 22 khan a mak tak ti khawp mai a kha kha hei hi ni hi aw limit a awm lo tih khan a rawn chhuah ta ni hei hi hei tak phei chu a a serious hi ka ti a, a chhan chu tehkhin thu bawk han sawi leh ta ila pa pakhatin fa panga a nei a. Chung a fate chu pakhat chu Pas Doctor Pastor ti phat ang aw. Pastor fa nei a, chuan Doctor a nei bawk a, chuan Farmer. Lo neitu a nei bawk a, Engineer nei bawk a, IAS a nei ta a ni, fa panga a nei a. Khang a fa panga te kha an hnathawh thiam zawng leh an theih zawng, an skill kha in ang lo vek a ni. Khatiang deuh khan department hran hran kan awm a, Mizoramah pawh department, work department ni lo pawh khanin work contract hna a thawk chuanin a minister thleng khan contract ah an buai zawk dawn a ni. A department hna ai mah khan chuan minister ho kha contract ah buai reng rengin a hna, a department hna kha an ngaihsak hman dawn lo. PWD Minister khan enge tih ve tak ang? PWD Minister tan khan lehlamah zawk chuan a zah thlak mah mah zawk asin, min ring lo ni maw tih theihna a ni ta a, tha kha a ni a, a pawi em em a ni. Chu lovah khatiang thawk dawn thawk tur chuan technical mi mai ni lo, work and account thiam, finance te khatiang thiam kha an ngai ta a, chutiang bawkin Hei hi chuanin manual a kalh a kalh chiang a, Transaction of Business te, GFR kan tia, General Financial Rules te leh Works Account hrim hrim te a kalh vek a ni. A chhan chu department thenkhatah chuanin technical mi work lian kan thawh chuan technical mi chauh kha an pawimawh a ni lo va. Finance thiam an pawimawh tel a ni, account kha dik a ngai ta a, chungte chu department takah khan kan dah leh vek mai dawn em niang, nge PWD tan khan kan va in depute dawn em niang, PWD tan khan SC te nei ve ta ila tia va in depute dawn ta ila, engineer kha kan la chur chur dawn em niang tih te pawh kha ngaihtuahna a awm thei a. Entir nan PWD ah chuan kum 1988 daih tawh kha a ni. Khamiah khan department dang hna enkawl tur bik division, building division 2 an lo hawng tawh a ni. Chuta EE hmasa ber chu Engineer K Lalsawmvela a ni a, kei pawh SDO hmasa berin ka awm nghe nghe a ni. Mahse tunah phei chuanin PWD ah hian SE Circle, Other Department atan liau liau hawnin a awm a, chu chu Other Department ho hna lo thawk tur kha a ni a. Khang hawn a awm lai si a, Department min anmahniin an thawk thei ang. Uak awm reng reng chu a lian pawh, a te atanga lian pawh han tih kha chu a chhuan mak ro reng riauin a hriat a, engtin nge kan kal ang tih kha a hriatthiam a har a ni. He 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 notification in a hrinchhuah tur nia ngaih theih chu Work Department ni lo Minister kha work ah a in a tui dawn tih kha a ni kha. Chuvang chuan tunah hi chuan engkim deuh thaw hi hei tunah eng nge ni tunlaiah chuanin internet te tha tawh a, engkim deuh thaw mai hi saruak leh inhawngsa hmachhawn a hun tawh zawk a, chutih nak laia zep ruk leh kawngkual lo zawh tum a kha chu Kawng bum bawk kan zawh dawn ni mai. Engtin nge ram rorelna Pathian ram kan tun din thei ang tih kha a rilru in a inzawt lo thei lo a ni. Information technology chak takin min luhchilh tawh a, bihrukna reng reng a awm tawh lo deuh tho ang hi a ti a. Mahni hmui leh hmui inhnial ta mai mai pawh hmuh tur tunah chuan a awm ta a ni hi maw? Kha kha. A tha lo em em a ni. Ram rorelna Pathian ram tum din a nih theih na ngei turin heng te hi kan rilru ah vawng tlat ila kan ti a. Pakhatna chuan a hna a that phawt chuan tih hi inhnem inhnem nan hmang mai lo ila, system zawh tum hram hram zawk ila. System pehhel tumna ah hian kawng pum bo leh hna tha lo zawk ah min hruai lut thei a ni. Campaign laia au hla ber, kan ram tan hian kan inhal rang ngam dawn em tih hi vawng tlat ila, mahni party leh mimal inhaifurna lam hi tih loh ni se. Kan ram zar zo hi kan tum ber ni lo sela, kan ram hian engtin nge kan zar a zo ve ang tih hi kan tum ber lo ni zawk bawk se. Engpawh ni se, sorkar hun chhung tun sorkar hi kum li an la nei a, ngaihtuahna fing tak hmangin hma han la tha leh se tih hi kan beisei leh duh ber a ni a. Han inngaihtuah chiang teh ang u, thil dik lo a ni tih hriat reng si. Tih luih zel hi kan tlin chiah em? A dik lo a ni tih kan hriat reng si kan tih luih chiah hi kan ram hian a tlin chiah em tih han ngaihtuah ila kan ram dinhmun a chhiat tawh zia hi ngun deuh hleka ngaihtuah chuan corruption tih theih dan tur tak tak hi kan tlin lo, kan afford tawh lo tak zet a ni. Kristian kan nihna lanchhuahna chiang tak chu rinawmna hi a ni a, corruption leh rinawmna hi a inkalh tlat a ni. India ram state dangah chawmhlawm nih reng pawh India state India ram state dangte chawmhlawm nih reng pawh hi a zahthlak tawh tak zet a, tuna kan dinhmunah hi chuan India hian independence dawh tak mai che u min ti tha thut se, kan ram hruaitute hian an ngam pawh a rinawm loh hial zawk ang ka rin danin chanchin tha kan hrilh te lei bat sak bat sak pawh hi thil kalphung chu a ni lo hrim hrim. Ram rorelna a Pathian ram tundin a nih theihna turin kulh pawn monitoring atangin theihtawp an lo chhuah ve zel phawt mai ange. Technical mi emaw, mi lo emaw Mizote hi contract hna lam hawiah hian kan lo tui tlang ber a lo ni awm e. Heti ringawt hi chuan Zoramah hian khua a var thei lo ang tiin kan duh tawk mai nge. Ka rawn tel ve chhan chu nia kan rawn kal chhan ber chu chiang thei ang berin an sawi dawn a thiam te khan. Han sawi nawn leh a tur tawh lo vang a ka tan chuan amaherawh chu sawrkarah pawh engah pawh thil ti dawn ila a titu tur kha a thil tih tur atana tling a ni ngai a ni. Entir nan University Professor ni tur chuan Master Degree neih a ngai a, chutiang mi ngei chuan hna thawh chuan a thawk tha a ni. Keina tun kum 25 chhunga ka lo zir ve, ka lo tawn hriat ve atanga ka tih chu political party te ka zawm ve tawh a, mahni hmasial leh mahni party tana thawk mai ram leh hnam tana thawk lo District Council hun atanga khatiang a intan a tun thleng a khatiang ni vek an ni tih ka hriat khan ka chhuahsan a tunah party dang pawh chutiang vek an ni tih ka hriat avangin zawm tlak hi ka hre lo a tiang hian ram ka vei a ka thei angin ka ti chho ve zel hi a ni mai a. Chu chu tura kan thianten an sawi ang khan corruption hi kan ram tibuai ber a nia. Tun hma kum 20 tawhah khan Pu Ar Hawlzika, Accountant General te a lo awm thin, Punjab ah te, Haryana te, Madhya Pradesh ah te a ni zo letah thil tiang sawi ho nei kan nei a. Ka hnaiin a zir avangin corruption thil te leh englo pawisa hman sual thil te hi kan hre chiang a, Punjab ah, Haryana, Madhya Pradesh ah Minister te, IAS Officer te an an corrupt avanga ban te lung intang te pawh an awm a, chung chu a vai bel chhe tel tel a ka ti ang e, ei ru kha tam tak an awm. Amaherawh chu Mizoram tluka corruption kai rual nei chu khawiah mah hian a awm lo reng reng a ti a ni. Chuta tang chuanin hei hi ka sawi nawn fo a nia, a a hniam ber atanga a lu ber thlengin kan corrupt deuh vek mai a, corrupt lo hi sawi tur emaw hi kan awm lo a, chu chu ka thupui chu ka sawi nawn fo chu mahni inthunun thei chuan midang a thunun thei. Chutih rual rual chuan mi corruption laka fihlim chuan mi corruption kha a thunun thei tih hi a nia. Chu chu thenkhat chuanin mahni an fak leh dawn ta te in lo ti mai thei. Amaherawh chu kha thu dik kha a proof tu a keimah tawn hriat a ka tan avang hian sawi pawimawh a pawimawh lehzual a ka hriat avangin ka sawi nawn lo thei lo a. Ti em ah chuan Pathian thu te pawh sawi nawn fo tur kan tia kan sawi nawn fo a, a ninawm kan ti chuang lo a. Chief Secretary ka nih hlim khan kan sorkar pawisa te tiluhaitu ber chu Director rual, BDO, AO, Storekeeper rual, Cashier rualina pawisa an lo chhep relh an lo ei ruk vaibel 65 kha a lo awm a. Khang avang khan overdraft tih te, RBI in enge chuti khati tih te kan sorkar tiluhaitu ber khan nia. Kan en a khatiang ka hriat khan a tawi zawngin sawi ila, khang ho zawng zawng kha in pawisa ei ruk hi chawlhkar khat chhungin rawn pe let rawh u, in rawn pek let loh chuan kan suspend ang cheu a, in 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 dismiss theihna in ban theihna khawp a serious a ni ka ti a, a tawi zawng bawkin sawi leh ila, chawlhkar khat chhungin Court case a eng emaw te thang tangkhang tih theih loh Vaibel se sawp nga ruk tih vel kha chu an rawn dah lut vek mai a ni. Director ho cashier ho zawng zawng leh BDO ho kha a ni. Kan kan sorkar pawisa problem lian ber overdraft kha Vaibel se thum leh chanve chauh a nia. Khatiang a rawn duh kha chuan a tawp tawp ta mai a. Tin chu mai pawh duh tawk lovin Hetiang thil a lo awm theihna chhan hi dan kan bawhchhiat vang a nia. Cashier te chuan chawhnu dar li, dar thum leh chanve dar li ah an pawisa hman ban treasury an deposit vek tur a ni tih a nia. Tuman an deposit ngai lo va, nuai 50 te, nuai 60 te, nuai sawm a tam ber phei chuan nuai 86 cashier pakhat khan a lo kawl bo a. A duh duh hnenah lo puk tir a, duh duh kha tian a ti kual vel mai mai a. Chu chu chutiang chuan lo awm dan a nia. Khang kha auditor rual cashier ho zawng zawng kha ka fan kual tir a, nitin dar li te velah an pawisa hman bang kha treasury an dah lut vek a ni kha kha mi hun lai khan. Chief Minister tan pawh cheng khat pawisa fai ei ruk thei lo khawp khanin kan dang char a ni. Thu dik a nia, inrelna lampang, infakna lampang ni lovin corruption kai rualna ber kan nih a chian zia chu khatianga pawisa ei ruk thei loa dang chartu kha chu hnawksak min tia min sawn tawp mai a ni. Chuta tang chuan a pangngai te khan an ti leh mial mial a. Tun thleng hian chutiang chu kan kalphung kha ni ringawt mai a ni. Tunah pawh hianin inchina ka thianten an sawi ang khan kalphung thar titu nei tur sorkar thar kan nei a, kan beisei nasang em em a kan ti a. Amaherawh chu tun thla riat thla kaw chhung kan ngaihtuah chuan sorkar kan nei tawh zawng zawng ai khan dan bawhchhiatna kawngah chuan an rapthlak zawk a, an nasa zawk kan ti ngam ta a ni. Chuvang chuanin nichina kan sawi tawh ang khan kan thianten keini te hi party neihna nei kan ni lo. Hetiang thu kan sawi hian mimal thil tua hlawkna leh eng emaw tangkaina nei kan ni lo. Amaherawh chu ram kan vei a, kan ram hi hma sawn ve se, mi ang ve ila kan ti avanga Kan thei ang tawk tawk a hetiang a rawn bei kan ni tih kha kan han sawi nawn leh ni se. Chuvang chuan tuna mi dan vawi khat a bawhchhiat tawh chuan dan dang bawhchhe leh tura thlemna a awm khan, nawrna a awm khan a tang thei tawh lo. Chuvang chuan kan Chief Minister te pawh nichina an sawi ang khan dan vawi khat an bawhchhia a, mualpho a hlau deuh nge ni, ka cancel tir e an tia, amaherawh chu hnuah an a aia nasa leh zualin an bawh. An bawhchhe leh ta mai kha a ni a. Khatiang an nih kha chuan kal zel leh turah hianin beiseina tur hi kei kei chuan ka hre tawh mang lo a. Kan ram an tihchhiat leh zual lutuk hma hian a tuate pawh hian khal ngil zawng kan ti dawn nge, do zawng kan ti dawn nge tan kan lak a ni. Anmahni tih mualpho tihchhiat kan duh vang ni lovin kan ram a lo hrisel zawkna turin kan tihna a nia. Chuvang chuan tunah hi chuanin zawhna te awm chuan kan la inzawt zel tur a ngai ila, a tlangkawm nan sawi ta mai ila. Nichina University Professor ni tur chuan Master Degree nei a ngai kan tih ang chiah khan ram tana hnathawk tur chuan dik taka tia hnathawk tur chuan corruption laka mithi hlim Nih a ngai. Corruption kan tih hian pawisa ei ruk ngawr ngawr bakah thamna lak atang te, thamna pek atang te a khatiang a mi fihlim nih kha a ngai a. Pahnihnaah chuan ven thawn neih miah loh a ngai bawk a. Engpawh ti dawn ta ila mi dan pawh thian lo awm khan za lo awm ta se, hrem tum ta ila, khang zingah khan ka mak pa, ka monu, ka u leh nau khang te ka lo awm se, khatiang ven thawn vanga ka tih ngam loh chuan khang kha ka sawi sualin ka ring lo a. Kan thiante tuna kan kan minister te kan officer zawng zawngin dan an zawm thei loh na an kengkawh theih loh na chan chu he qualification pahnih an neih loh vang liau liau ah hian ka ngai tawp tawh mai a. Chuvang chuan kan ram siam thatna tur atan chuan he qualification pahnih nei corruption laka filim thamna leh lakna leh pek leh Chhungkhat laina hnai ven thawn neih vanga lehkha lama fihlim kha khatiang mi kan neih chuan khatiang mi khan kan ram a hian rorel ta se. Central sorkarin a pawisa vaibel chhe tel kum tin min pek hi a hmanna tura kan hman vek a, a hman lohna tura cheng khat pawh kan hman loh chuan kum nga chhung pawhin Mizoram hmel hi kan ti danglam thei tih chiang takin ka sawi ngam a ni. Chu chu. Chutiang mi chu tunah hian inzawng ta ila, tuna lo kal zingah pawh kei chutiang chu ka ni e min tih chuan kan inhre tawn ang a, a bakah midang chutiang mi nia kan hriat te chu zawng tan ila, khatiang mi kha intel khawm ila, chutianga thil kan ti thei a nih chuan Mizoram tan hian beiseina la awmin ka ring a. Chuti a nih loh chuan tuna kalphung pangngaia kan kan kal hi chuan hmasawnna hnekin a hnung tawlh zawng a chhe zawng hlir hian kan kal dawn a ni tih hi ka ka hriat ka ngaihdan a nia. Hemi hetiang lama ka inhmanna chhan hi dikna te kan ngaih kan ngaih kan ngaihna ta hmasawnna te tianga tha zawnga kan kal ka duh bakah hian Punjab ah te kum 20 dawn kan awm a, a hnuah kan zin a, thiante kan nei a, kan in contract zel a. Central sorkar leh hnam dang min hrechiangtu teina Mizo ram leh Mizo min ngaihnet zia, min hmuhsit zia hi a taka hretu leh hmutu ka nia. Chuvang chuan kei leh ka hnam Mizo hnam ka hmangaih a, mi ang ve se, Mi ngaihnet reng ringawt a awm lo tur hian hetianga kan ti hi a ngai a ni tih a hetianga tan la hi ka nia. Kan sawi fo tawh angin thaw chhuah nei lo, thar chhuah nei lo, siam chhuah nei si lo, Central sorkar pawisa ringawt mai innghat chu Central sorkar pawisa pawh chu 80% vel ei ruk a, khatiang khawpa kan chhiat phah takna hi. Hetiang hi keimahni kan inhriat chian lai hian Central sorkar leh midangte chuan min lo hmutu hian min hre chiang a. Central sorkarin a min ngaihnet zia chu tunah hian Naga in chu hma tangin Hockey Sisema tih te, JCAC Zamir tih te Governor ah an nei daih tawh a. Garu tlangval Captain Sangma chuan helaiah min rawn Governor khum tawh a, Khasi tlangval PR Pindia pawhin hetah min rawn Governor khum tawh a. Khatiang khawp khanin State zingah hian Governor nihna nei lo hi an awm tawh reng reng lo. Chutiang Governor nihna nei tlak loa Central sorkarin-a an ngaihchhun chu Mizoram chiah hi a ni. Khatiang zawng ngaihtuah khan a zahthlak em em ringawt mai a. Tin chu bakah Union Public Service Commission te a awm a, Election Commission te a awm a, chungah te pawh chuan Khasi te chu Chief Election Commissioner ah te UPC Chairman ah member ah te an thu fer fur tawh a. Engmah kha keini hian chan hi kan la nei reng reng lo a ni. Chu chu a mihring ah chuan tling lo teh chiam kan ni bik lo ang. Amaherawh chu kan state khan zah awmna a nei miau lo vangin khatiang khan min en liam mai mai reng tihna a ni ta a. A sawina hun ber a ni nge ni lo ka hre lo a, amaherawh chu tun hnaia Assam Rifle hoin an kan Minister an han tih buai te pawh kha keina ka hmuh ve dan chuan Assam Rifle ho khan khatiang kan Minister an tih buai kha a dik miah lo, an tih tawp loh tur a ni, pawi an khawih a ni ka ti. A, kan Minister pawh khan a tih tur a ti a ti lo lampangin ka sawi lo. Amaherawh chu Assam Rifle lumum te pawh kan ti mai ang chu chutiina Minister ni ni hriat reng a kar atang te flag atang te leh engkim a hriat reng kha tiang a tih buai ngam chuan a minister hrim hrim a kha a zah lo lutuk e ka tihna ni tawh lovin tuna ka sawi ang khan kan Mizo hnam pumpui kan ram pumpui hian zah a hlawh lo a a zah awm lo a chu chu. Sipai lumum level ah te pawh khang kha a rawn lang ta ni hi ka ti tawp mai a ni. Chuvang chuan hetiang din ram hmasawn kan nih te hi a tha a, pawimawh kan ti tur a nia. Chutih rual rual chuan mi kan an ve na tur, zah awmna te kan nei ve na tur hian corruption lakah hian i thihlim ang u, dan bawhchhiatna hi i hua ang u te tih hi chu chu ka rawn sawi chhan a ni ber e ka lawm e. Chuanin zawhna kan hun kan hawng pah a ni mai lo maw tih thi leh pah khan tiraw engemaw inzawh deuh te chuanin. A sawrkar dik lohna a sawi ṭul mai a, a ni leh kut pawn atanga chhaih lo hian a kum chhungah chief minister te minister dang te pawh hi. A system kha bawlhhlawh lutuk a chhung atangin engmah tih theih a ni lo. He a chhung a chhung atangin maw a sawi pawh ka keimah tak phei hi chuan kum ni leh min pui nual tawh a ti tawp mai ang tin hei thu ka pawh a ring em em ta i enge le result tuan hma khan vote thlak hnu khan maw Mister kan zuk leng kan sawi ho kha nia dikna kha tah chuan tah hian thil pakhat kan chhang thui dawn hlek cheng a. I enge kan sim thei miah lo tur thil awmin ka hria a ni. Chu chu Pu Duhai chuan tum dikna hi chu a tumin ka hria. Dik taka rorel pawh a tum ni kan hria. Kan hriat dan hi chu a thinlung kan hmu lo, kan hmuh dan. Amaherawh chu Chief Minister ina an chang chiah khan chu restricted tender approval pawh kha a dik tak chuan ka bula sawi danah chuan i zingah ka han tlan chho ni kan hriat vel leh khan ka han sawi rawk mai ni hi a dik lo tih kha i nia kha kha an inti a. File a lo kal a ti. Ka en vang vang a, ka sign duh lo va, file kha a kir leh a ti a ni. A hnu lawkah kha file ngai bawk kha a rawn kal leh ta a ti a, ta kha chuan a sign ta a ni. Ngati nge kan tih chuan pressure kha a ni lutuk. Chief Minister khan pressure kha a zo lo. A party mi leh sa te kha kha thawh an duh na an nawr lui tlat tawh. Amah siamtu Chief Minister a dah tu kha ni tawh si a, Minister dang te pawh. Chuvang chuan an worker te, an mi leh sa te an ngam tawh lo a ni tunah hian. Hei pawi em em lai chu ni ta a ni tunah hian. Chuvang chuan tun tuma kha sawi leh ta lo lo ta ila a za thlak leh za thlak ni mai sela i Assembly House ah tap chungin min ngen a tih kha ka mitui tha zawih zawih tak tak a ni kan piang lai khan a ngai hi lutuk a, kan beisei pha lo ta lutuk leh ka surprise ka ti sawk vek tawh ta a ni. Khatah khan pu duh dik tak chuan ka ti ka sawi lawng lawng mai a ni. In party chhunga inthlan hma pawhin kum khat pu duh hi duh leh CM sela kan paihthla anga, Pu Sapa hi a CM ang ti khawp a, rorel awm zawng chu kan hai bik lo pawn lam atangin. Khang zawng zawng kha a tak pawn thleng rawh se, a pawi miah lo. Tlak huam pawn khatiang kha chu hnawl mai rawh ka ti. Ti khawp chu ka fui a ni. A Chief Minister nihna hi tla khawpin dikna ka tang ngam rawh se. Ka te chumi hnuah pawh tuna i sawi ang khan i ka hriat chhuah leh chu March thla vel maw ni kha budget session lai khan budget session lai khan Assembly House ah i recess room ah hian thu ka sawi ni Council of Minister hmaah mla ho hmaah khang zawng zawng kha ka sawi chhuak vek. Tunah hian ram hi insiam tak tak duh a nih chuan i in party mi leh sa te hi in ngam a ngai. Tunah hna dik lo tak tak te a rawn dil dawn chang u. Chung chu in tih lungawi lo ngam a ngai. In lakah an vui a, dik lo taka thil tihtir chu an tum a, in lo hnar avanga an lungawi lo va, party atanga chhuah an duh nih pawn chhuak mai rawh se. Thil dik lo tih tum tur chauh tih tir tum chauh sa khat an chhuahna khan an ngaisang chauh a, mi dik sang thum a lo lut mai ang. Chan ngam rawh u. Mi leh sa in chan ngamna khan mi dikin kan ngaisang tak tak dawn khawpin ka infui a ni. Khatiang zawng kha chuan kan ti nasa tawh a, amah chu sawi ang khan a har a ni ang ka lai ang kha maw. Chu chu a system ah khan kha kha pe tak ta. Election campaign laiin party worker in chumi khami chumi min tihsak ang che ka tihsak ang che tia inlei pat tawn vek an nia. An rawn sawrkar khan khatiang ho kha hnar hmang ngam tur man awm tawh lo. Keimah ei che eng nge ni che mimal thil a te hriat chian em em chu. Nia chu kan chhang ve leh lawk anga kha kha a chhan chu a chhung atang hianin zawm loh khan tum tlang tlang a ti hian an rawn ti thawh sia a chhungah kei pawh khan awmna rei lo teh chu mahse a thei ta lo ni tih ka hria hei pawn lam atangin kan ti dawn a chhung lam atanga bei kha lo awm bawk sela pawn lam atanga bei awm bawk ila ding lam atangin bei lam atangin tichuan kan ram rorelna hian Pathian ram hi a rawn thlen theih beisei phawt ila tawh kum li alawm a USA te pawh enge kum li danah a inthlang alawm kum li hun tha kan la nei chuvang chuanin i tang tlang ang u. Tun hma khan Pu Lianhmila leh Pu Ruata hi an ti ngar ngar thin a, Pu Mansura a rawn tel a. A nia, Pu Hriata hi a kan tangkaipui khawp a, kan chhawr ha a, keini dan leh dun te kan hrethiam ve lem lo va, chuan High Court ah khan PIL hi i tiang kan ti a, amah pawh khan an en a, nia, PIL chi a nia ngem aw tih te pawh kha tia keini kan lo duh ve tawh bawk sia, lei court ah tal kan thiam chan a ngai ni, kan bat thin bik a ngai ni kan tia, a hreh chung chung min din sak rawh kan tia, a rawn ding a, chuan. Vawinia pawh hianin rawn kal ve leh la chu kan ti a, mahsela hei hi chu ukil lem lo pawhin a mipui kawp ve deuh hlek tawh a nih avang khan a rawn thu ta lo mai ni. Keimahniah hi chuanin a la awm ve reng thei. Ka mi pa khan tuna ku pawn hmun dawrin ti lai tu te eng nih chiah lai kha kan lo hre chiang lo tawh a. Chanchin tharah chuan kei ka lo ziak thin i, Pu Manzuala thusawi ziak dawn din a thil secretary hlui emaw ti kha kan address ta. Tunah hi press conference kha engtin an ziah ang? Tunah Football Committee a chairman ah chuan Football Monitoring Committee ah chuan chairman ber a chuan chi a kha tunlai hian engtin kan address dawn? I zawhna kha pui mep mep khawp mai chu a ni kha hriat angin Pu Ruata Sailo chu State Project Monitoring Committee ah khan secretary a lo awm ta a ni. Khalaiah kha an in Eng nge ni red card an pe leh sia an ngai thei lo riang chu maw thil tih tur lutuk kha chu chu ti hian kan inbiak fiam thu deuhin a kulh chhungah sorkar chhung ni lovin sorkar pawn lamah maw kulh pawn lamah kan monitoring tawng a ni mai kan ti a khalai kha fiam thu nan deuh kan hman an ta pawn ang tak hian engmah kan ding chuang lova i khalai chuan a kulh pawn monitoring tih kha chu a fiam thu ti tak deuh tawngkam a min lo ngaihsak ta mai ta bula. Hemi press conference rawn nei dawn hian MJ WhatsApp group ah kulh pawn monitor Committee press conference a nei dawn tih a rawn post. Aw ka ha lo kan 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 fiam chu ti tak deuh thung ka mak a ni ta pawl ang tak tak a va in register kha a awm lo va chuan kan sawi bel tur chu vawiinah hian nge sorkar hi kan bei lo ZPM hi kan haw lo kan rilru ah theuh hian ah Manzuala leh Pura te pawh an liang a Puhlian te pawh an liang a ZPM hi dik takin rorel se an manifesto angin ram rorel a Pathian ram tum ding se Chuan an duh chen chen la rawh tih kei chu ka thinlung tak a ni mai, huatna pakhat mah ka nei lo. Ama erawh chu an insawi ang an ti ta lo lutuk mai hi chuan rilru na a, chu chu eng nge ni kan khal ngil rual a nih chu ka ring chiah chuang lo va, mahse hetia theitawpna lo chhuah hian anmahni pawh fimkhur phah ve ang tih chu kan han beisei lai chu a ni mai a. Chuvang chu mla nih kan tum lo, minister nih kan tum lo, maw chanvo tha emaw contract emaw hna emaw engmah kan beisei lo, ram leh hnam pum tana tha tur hi kan ngaihtuah tawp mai ni keini ho hi chuan chu chu kulhpawn monitoring kan tih laiah chuan ni mai e. Ni mai emaw kulhpawn monitoring tih tawp khan ti mai rawh. Pu Hriat sawi tui nei em? Kei chu kulh kulh chhungah ka lut leh dawn. A ni leh chiah i sawi duh pakhat zing hi rawh zawk chu maw contract chung changah khan mla kim lo contract lak lo la ve contraction ni kha kha thu pawh a inhriat nge a data nena in nei reng em khami contraction leh mla kim lo contract ho tih vel kha. Sawi vek kha thenkhat tan an sawi thei a, a document ang khan thil awm thei kha a ni lo hrim hrim a. Official lam atangin chiang takin kan hria ni kha. Ram ngam ve reng mai. In in confirm duh chuan a hna list a kha a awm a, a hna list a kha tute nge thawk maw tunge thu tih duhna chu a chiang reng. Mla candidate tawp phawt chu nihna duh vek an nia. CM Minister chin an an nia, lungawi lo an awm a, lung tih an lung tih awi an ngai a. Khatiang atan khan Corporation Chairman, Adviser chuti khati te an tia, khatiang la ni lo ve lo te tan khan heng te i tih leh zel a ngai tihna a nih chu. A nih leh, mla candidate kha i lo ni ve tawh a, tihna duh vang a ni ang. Dikna leh huaisenna meichher chhitu tiin ka board ah te ka inziak alawm. MC nan. Durtlang Joint Platform a kan thusawi naah chuan mnf, mla ni thin Congress leh Tangrual Pawl heng ka bula lo ding te hi campaign laiin inveng tan chu chu kan tiang kha kha kan tiang tia rawn sawi vek an sorkar hnuai engmah rawn ti leh si lo thin an ni a. Durtlang phei chu hei tun thleng hian water connection pawh in la nei lo hi. Kei chuan ka ti ang ka ti hi chu ka rawn ti vek dawn. Khulaiah tui pawlah tui khuah kan siam ang a, hetah DDK tlang thlengin kan ti chho ang. Chuvang chuan tuna an thusawi hi khang leh chen dawt lo sawi a nih avang khan In ring ngam dawn em ni ka tia. An pathuma thu rawn thusawi leh khan min rawn hnial ngam an awm lo reng reng. An sawi pangngai khan rawn sawi leh mai a ni. Tin chu han sawi takah chuan tui khuah kan tih te pawh kha engineer ka ruai a, chutah tuirial thlen hma tawkah hmun remchang berah khan helai hian hian tui khuah pila chuta tang chuan hian kan pump zawng a tia. Nuai sawmkua pakua tih vel khanin kan kan ti kan kan chawk chhuak a ni. Joint platform ah khan pa pakhatin min rawn zawt a, ka engineer thian pakhat chuan Pu Manzuala sawi a teuh lo mai tiang atan hi chuan vaibel chhe tel siam a ngai alawm, hei hi engtinge i a sawi theih a tia min rawn zawt a. I engineer thianpa chuan a sawi dik khawp mai, an tih dan phungah chuan 180 vel kha ei ruk tur kha an telh zel a ngai a, chutiang a tih chuan Vaibel chhe tel tih kha a ngai reng a ni. Kei chuan cheng khat mah ei ru lova siam tur kha kan chawk chhuak a, chutiang a kan tih chu a ni chu. Engineer thianpa chu lo hrilh leh rawh, a chhan ei hria chuan min rawn hrilh leh dawn nia ka ti a ni. Khatiang mai mai vek kha kan kalphung chu. Kha pawh kha PIL la tih leh chi nih chuan dan a kalh nasa lutuk a maw? Khawiah khawi se tah man thei lovang. 5% below leh 10% above tih te nen khan kal dun ta se la. A chhan chu kalphung thar kan ti a, 27 a mi 2014 a kan duh tawh loh, kum 17 a ral hnuah kalphung hlui duh tawh lovah khanin kalphung thar intih kha an va kal leh ta a, a thing an her lum maw? Kalphung thar kha kalphung hlui duh tawh lova kal chuan a buai thlak dawn tak khalai te kha an harh tak a ngai. Nia, social media te khan ka kan ti nual tawh maw kha chu a en lo va, project kha kan han monitor a, chu a hma pawh khan department thenkhat technical mi AE chauh nei khanin khawr tel te khan lo thawk a, kha pawh kan han monitor a, a bul ber chu a system a kha an lo zawm lo ta a ni, an zawm lo vang khan tunah khan Pawi kha a awm ta a ni ti mai ang, a hna chu sawi rih lo ila, kha te pawh kha a awm ta a, hna kha 12, 13 vel kan en hman a, mahse sorkar hluia hna hlir kha a ni ta a, chuan sorkar tharin hna an han inpe ve tan dawn ta a, khami system dik lo bawka a inpek kha chuan khami monitor tur kha chuan kum 30 chuang project chu ka lo monitor ve tawh a, a harsa ber lai chu helai tanga system ina A, an duhsak zawng an rawn ti avang khan kan naute leh keimahni ngei te pawn niang ngam loh kha kan lo nei ve tho ni mihring kan ni a maw transfer te kan tawk a khatiang khan chungah chuan a system lai ber kha a monitor loh chuanin khalai ka va awm kha ka tangkai vak lo tuna secretary a awm hi tha lutuk construction management ah master degree nei a ni a Pu Zualtea maw Pu Zualtea pawh hian hemi tuna an rawn an order hi chu a rawn nakinah Pu Zualte tir lo rawn se chuan an chhuah pawn ka ring lo va, an rawn lo tih na nia. Amah ngei pawh hian hei chu an la rawn react duhin ka ring a. Hetiang a nih chuan monitoring secretary a ka lo awm reng pawh hi a tul lo vang a, hetiang non technical nina an thawk va monitor tur chuan kei pensioner ka ni tawh a, ka awm reng a tul lo va, rawn tia rawn chhuak ve mai tih hlauh a, mahse rawn rawn chhuak lo hram se ka duh a, a ni kha kulh chhungah lo awm tlat se la kan inkawp tha lutuk reng tho va, kawt pawnah kha kan la tiang a, a la tha mai ang. Chutah tak chuan a system dik lo i tia a ni kum chhungah lawm thei sia system a dik a system a kha a va han thleng tha rih lo a, helaia a hna tha tur khan a hna that phawt chuan tih kha lo ti ve phawt rawh se. Keini chuan a monitor a system hi dik phawt se kan ti ve thung ang a, kan la in lo a lo pawm a nih pawn a pawm chiah lo mai thei a, mahse kan tum chu len ang kan la in tawk khawm ang maw UPC leh Presbyterian te pawh kan in tawk khawm na tur kha A hmun khat ho la nia lo ni mawle. Mahni tuina lamah a chhe lai siam tha tu a kan la ni zel ang chu ta lo. A le a lo awm e, a lo awm lutuk e.